na khuan ramar ramhnuya ramar ho kan khoi ngai lo awangin ramar rualin vuk chaw te kan bu the te ti khona ron tlan meka ramar hi khoi ngai lo chuan an lo ngam thei gop maya ti khuan vuk chaw pe pon an kutin kan ban phak nga ti turang vel lek leka te hian an oma han man hi kan tum ngai lo wangin chu tiang khop chuan ngam thei ni ti khuan kum thlang lama khun an riak mai zela chuan zinga aron tla chuak le a tlaya ti hian kemani hian shikhar kan vul ve wangin shikhar te ne hian in kom nei em em a chuan khung ramar ho khu i som thazet an om ani anu le apa ania ti khuan kan ar nei nei te ne oma chuan a ria ho tak hi chu kan ar te ne hin an riak ho lo a kum thlang lampang vakin thlang lampang ngu china khun an riak a ti khuan an tal ni deng ve thin ani ti khuan kan ar thla te pawh an awm tawh mai thei tiang vel khopin kan ar te ne hi kum ngawma kan khoi ngai lo hrim hrim a ti khuan tak hian kan in kola an chaw tur hi zana ding an thei lo ka zinga kan thaw hma an nei tur te hi ti tiang vel chuan kan in kol ve em thin ani in house khop mai an en nei pokon ramar chu an kan sikhar mat ai chu pi na tang pokon na hriat lo house pate na tege fate yu cher